in August ni samni pakwa kan lo thleng le ta a hun chamin patu kan pathian an hinglal iswa chu fakin amro se veina Doctrinal Department ten kan Zirlai zirtur hi Zirlai samni pakhatna tui baptisma ti ania ti chuanin Bible chang chiar tur pahni aron da a marka bung som paruk chang som paruk le tirkau te thil ti bung ni chang som thum pariat aron da a marka bung som paruk chang som paruk hi kan lo chiar masa anga marka bung som paruk chang som paruk aringa baptisma changchu chandamin an omanga aring lo ero chu thiam lo changin an omang ti le tirkau te thil ti bung ni chang som thum pariat tin petera chuan an hnena sim ula insual ngai damnan iswa Krista mingin baptisma chang theu ro ti chuan tharau thiang lim pek hi in mu ang ti ani baptisma tui baptisma chungchang hi Christian te zinga ngei dan le pomdan sang sang atam hle meya kaushan anga inchal zong zong deu tho hian baptisma hi serle sangzinga pakhata an nei vek hlomani nima sela baptisma kan rin dan le kanin chantir dan ero chu a in anglo hlom hle thungani baptisma hi enge ani engtia chantur nge enge apoi mona le atulna ti te hi kan hriat chian em angai ani Bible baptisma changte an chan dan le an chan na mun kan en chuan nimphum nge in anin chantir thin ti kan hre theia ti chuanin Johana khan Jordan le baptisma a chantir thina aino na salim khokia nga a baptist boka chu ta chon tui atama wangi ati khel kharani tui thora baptisma chantir tu chu ni se Johana hian tui tamna mun Jordan le aino na baptisma a chantir ngai hawlawang ti kha asia theiani tin baptist tu Johana khan iswa kha ahnim phum ti alanga achan chu iswa baptisma a chan vele tuyata achuak ta ngala ti in Bible kan muwa Philippa khan mitir re kha ahnim phum ti achianga achan chu Philippa le mitir re chu tuya chuan anzuk kal duna tin Philippa chuan ani chu a baptista a tin tui ata an chwa chhowe le lalpa tharau chuan Philippa chu alabo ta ati kan hu bok ani tirgau te thil ti bungria chang som thum paria le chang som thum pakwa a khan Paul chuan baptisma chu Krista hne na phumna angin min shila baptisma hi nimphuma chan ni talo se chu Paul hian Krista hne na phumna angin asoi hawlawang baptisma omzia le Bible baptisma changte chandan le bola tongkam te hian ring to ma sa te hian nimphum nge in baptisma an lawin chantir thin ti hi kan hre the ni apostol te hun laya tui thorin baptisma an in chantir ngai lo ti hi achiang em ani ti kha kan hriat apoi mo amni ti chuanin Bible hun masalama kan soitak ang khanin nimphum nge in baptisma hi an lawin chantir thina chu baptisma omzia te po hi kan hriat fia apoi mo ema chuwang chuanin voina a omzia le apoi mo ne te kan zir dona ti chuanin bung som hni panni na le hni thumna baptisma chandan tur ti te hni thumna baptisma poi mo na te kan zir chhole dona ti chuanin voina chuanin tui baptisma ti kha nge omzia ti kha ale omzia ti kha voinia chuan kan zir chho don ni UPC notice India kaushan thurin a kan mu article of faith kan mu dana chuanin kan kaushan thurin article of faith a chuan baptisma chungchang he tiang hian kan muwa pathian le khathu anga baptisma chandan chu nimphum ania an khovel ngai nat na le an swal na ata hoi kira sim tak zet te tan ani kaushan danin baptisma chantir thei tura arwa dongbol tu in pathian thu zomin tirkau te thil ti bung ni chang som thum pariat bung riat chang som paruk bung som chang som li pariat bung som pakwa changa thu dung zuin lalpa iswa Krista mingin achantir turani ti chuan mathai bung som ni pariat chang som pakwa thu hi zomin ahlen chuak aniang tin UPC notice India article of faith kan lo mu ani kan thurina alan ang hian United Pentecostal Church kaushan chuanin
baptisma hi nim phuma chan tura ni ti kan ringa sual sim sual ata hoi kirten an sual ngei dam ani theina na Iswar Krista minga chan tura ni ti kan hua he baptisma hi kaushanin chantir thei tura arwat license holder chinten an chantir tur ni ti dan kha UPC United Pentecostal Church 10 dana kan nei bokani ti chuanin baptisma omzia chu lo chui chhauta ila baptisma ti hi Greek tong chuan bapto baptizo ti ania kan hre theu tonga kan zir to a department niam lama te po kan zir to a omzia chu Greek tong chuanin bapto baptizo ti ania chu a omzia chu nimphum chia pil ti na ni ti chuanin Greek mi sto za chuanin baptizo hian omzia pakhat chia ne chu nimpil ti hi ania baptism le immersion ti hi thil thumun anie alo tia ti chuanin we vai na chuanin baptisma chu nimphuma muangcha ngalak chwale hi anie ti in alo shil fia bokani ti chuanin bible atanga kan en point baptisma chu nimphuma chantur nge ni ti hi niarwal ani lawani ti chuanin baptist tu Johanna Khan nichina ahmalama kan soitak ang khanin Jordan luya baptist china marka bungkhat changa le changkwa khan tin aino na salim khokya nga baptist boka chuta chuanin tuya tama wangin ti kan mu bokani ti chuanin baptisma hi thor emo the emo achan tur ni sela chuanin tui tamna mun Jordan emo aino nemo Johanna hian baptist haulawang tui tamna mun kha pan khera ngai lawani nawa tui tlem te thor emo the emo chan thei chu ni se tui nau khata tlem te achan velek po neila chu mi mang chuanin mun la tak tak pan ngai law khan a in baptist theile tukani nima sela thor le thea chan tur ani lauti a chian em na chu baptist tu Johanna te khanin tui tamna mun Jordan le ainon kha an pan kherani hengba ka hian baptisma hi nimphuma chan ngei turani ti kaushan shwai tumha sa te thu soile bible atangin kan sha theya chungte chu kan zir chhole donani baptisma hi chi sang oma bible baptisma kan mutile bible omlem lo juda saphunte baptisma le nausen baptisma telin baptisma chi sang chuina aron da tle mazong pakhatna chuanin juda saphunte baptisma tiania pentecost nia nam sang kalkhom te zinga khan rom khokhwal juda tele an saphunte nen ti kan huwa Israel te hi ma sanga tanga saphun nei nam an nia ai gupta tanga an lo chhuapo khan an zinga khan nam dang tam tak an tel ve ni khang te kha Israel te zinga saphuna an tanglen ta an zinga langsar tak chu galeba kha ani lo chin chia don nia ai gupta tanga an lo chhuapo khan an zinga namdang tam tak an tel ve a khang te kha Israel te zinga saphuna an tel an tanglen ta an zinga langsar tak chu galeba kha ani apian le murna chuanin ken namania Judasa apuna wangin judatnama chiara aloni ta ani zenten namten Judasa an phuna anti nge tur thil pathum awma chungta chu pakhatna sertan panina baptisma pathumna inthoina ti ani chu zentel namten Judasa an phuna anti nge tur thil pathum de ani pakhatna sertan panina baptisma pathumna inthoina ti ani ti chuanin baptisma hi an sertan na hliam adam nuwa an changthina luya emo tuikwang lian tak innim phum theina emo an changthina ni ti chuanin rabi puithiam ten mosia dan then khat an lo cham lai saphun tur chu tuya an lawin nimphum thina ni kha juda saphun ten baptisma an chandana nia ti chuanin patni na chuanin Johanna baptisma ani velya
baptist tu Zohana khan simna baptisma a chantir thina Iswar Krista kha Israel namten an shia theinan tuya baptist tura lokal ani tichuanin keizongin simna turin tuin ka baptist thin cheu atiang khan Zohana baptisma kha simna tura baptisma ania mitam tak an swal thupa join Jordan luya anena baptisma anon chang thina ni simna baptisma a chantir thina Iswa kha pathian ania sim chuan tur nei lo ania thafam kim felfam kim thiang lim ania ma se amishing siam te tan enton tur aron hnuchia angai avangin kan enton turatan Iswa ngei po khanin nimphumin baptisma aron changve ni tichuanin Zohana khan tuitam na hmun Jordan luya te aino na te nimphumin baptisma a chantir thina Jordan luya te aino na te Zohana khan tuitam na hmun a nimphumin baptisma a chantir thina ni Jordan luya le aino na ma se baptisma a chantir kha swal ngei dam nan ani lawa simna baptisma ani wangin thuthlung thara chuan atling tok lawa kaushan alodin khan Zohana hne na baptisma lo chang to zong zong te khanin Iswa mingin baptisma an changnon le vek ani tichuanin UPC ten kan dan kan ti kan lak chwa po hi keimani mishing phwa chopa dan kan siam ani lawa Bible thu chunga mi vek ani ti kha kan shiat apoimo ani pathumna chuanin baptisma chi sang sang Bible kan mu te zinga aron tarlan pathumna chuanin nausen baptisma hi ani vele ani nausen baptisma chantir hi kaushan tam tak chuan an serle sang poimo taka an nei meka Bible a ero chuan chanchan tur an nei haulo thungani nausen baptisma chantir hi engtiklai changa chin chan nge ti hriat a har hlea wal kar chuan a le khabua nausen baptisma lolan nama saber chu edi za somriat panga khanania kumza bi paruk na thleng kha chuan man tlang lon alani lawani kaushan tam takin nausen an baptist han nia an soi chu puitling ang boka pathian chandam na changtu te an nia wangin an tia Iswan nima sela Iswan aringa baptisma changchu chandamin an lomanga ati angkhan baptisma chu rin na nei theiten an chantur ania chu wangin nausen baptisma chantir hi Bible zirtir na kaltlat ani chen kha chuanin zo na tam tak om thin na helai nausen chungcha hian in hial na te po tam tak om thin ni nausen ani chuanin nausen in baptisma an chan lo chuanin nausen te hi medila tlavek turan mi ti na mi tin ania nima sela Bible hi chiang takin kan ziranga Iswa khan enton tur mi lo hnu chhia zela Iswa po kha alo pianin baptisma achang lo ani ti kha chiang takin Bible kan chhia ranga kan she the ni tempula pui thiam hne na hlan ani ti kha kan she don ania chuwang chuanin I nausen te hi chuanin nu le pa te rin na an cho mani ti kha kan shiat apoimo a nu le pa te kha kan poimo em ani ti chuanin chia le tha an shiat nuwa Iswa pathian ani ti an pom nuwa an swalte sima baptisma kha an chan angai ani kan chan angai ani aringa baptisma changchu chandamin an omang alo tia wangin chu kan shiat chen kha poimo em ani nausen chungchanga hian in hialna atam em thin ani palina chuanin thuthung thar baptisma alo tilia Pentecost nia tharau thiang hlim alo thlen khan anzinga petera alo ding chuaka tharau thiang hlim changho te hne na chuan Iswa an khen be nge Krista Mesia shiak thi ani thu petera khana shilfia chung haute chuan an thil ti swal an shed nu chuanin thuthung hlui huna Mesia kha Iswa nge ni ti kha an lo hre chuak ta chu an shia lo na swal chu an shiat fia nu chuanin
unaw tu engtin nge kan ti ang antia peteran he na khan ti chuanin peteran sim ula in sual ngei damnan iswa Krista mingin baptisma chang cheu atita a khovela kaushan lodin ni chu Pentecost ni kha ania kaushan zong te in lung rual na ania Pentecost ni a chuan tharau thianglim an changa iswa kha mesia ani ti an sia an sual ngei damnan iswa mingin nimphumin baptisma an chang tavek ani tirkaute thil ti le khabu kan chiar chuanin tirkauten an rong bol na hmuna iswa chanchin an shila an thu oi te chu iswa mingin baptisma an chantir zel thina ni ti kan hmu a tirkauten tui baptisma an chantir te reng hi tuya nimphumin an chantir thin ti Bible atangin kan hmu thei vek ani Philippan mitir re baptisma a chantir khanin Philippa le mitir re chu tuya chuan an zukal duna tin Philippa chuan ani chu a baptista a tin tuya ta an chhuah chho vele lalpa tharau chuan Philippa chu alabo ta a ti tirkaute thil ti bungria chang somthum pariat le thum kwa khan kan hmu ani ti chuanin Philippa hian tuya lupuin mitir re hi a baptisti kan hmuwa nimphum theihna tui tamna hmuna baptisma anin chantir ani ti kan she thei ani Paul chuan baptisma chu phum ani zia hetiang hian min lo shil vele buka kolosa bung ni chang som pakhata chuan baptisma chuan ene na phum in lo ni ve to si a ti in chuwangin baptisma hi thuthlung thar kaushan huna chuan sual ngei damnan iswa Krista minga nimphuma chantura ni ti hi Bible atangin chiang takin kan hmu ani tui baptisma chungchang a hen zirtir na le rin dan tam tak omma se Bible zirtir na han ding nget ila baptisma chu kan sual ngei damnan iswa minga nimphuma chantura ni chu chandama kan om theina tura lal iswa thuthlung ani ti kha kan hriat chian apoi mu ema tin Bible hun bi chen dan hi kan hriat chian apoi mu em ani pathianin mishing a siam dir tangin thuthlung chandamna alo siam to a chu bo chiat ani zela nawa hun lai te sertan hun lai te thu som pek te nen ma se chu chuan nam zong a huap lo wangin thuthlung ma sa chu soisel alo kai ta afam kim lo wangin ti chuanin thuthlung thar thazok siam chhuwa alo ngai ta a siam chhuwa alo ni ta chu iswa thia phumin oma a thole nu khan chandam kan ni theina tur mishing nam zong mi hausa mi re thei huap chandam na siam alo ni ta chu thuthlung thar chandam na ta na poimo em pakhat chu baptisma hi alo ni ta ani chu wang chuanin thuthlung lui huna thuthlung chandam na anam thante le mishing te tan chandam na lo siam thin ma se nam zong huap zo ani thin lo wangin thuthlung thar thazok siam alo ngai ta chu thuthlung thar huna ta na chandam na atana ra bi poimo em pakhat chu baptisma hi alo ni ta ni chenkha chuanin UPC ina kan chin chho emo ti mei pol te kan lo om china UPC lo pian chho ma de khan baptisma hi alo om to ani ti kha kan hriat chian apoi mo em ani kan Zirlai bua tang po khan kan alang chiang em a chu wang chuanin Bible hun bi in chen dan hi kan hriat chian apoi mo em a thuthlung ma sa chu soisel bau ni se thun no nangai lo tur ti Bible a po kan hmu a thuthlung ma sa kha afam kim lo wangin nam zong a huap lo wangin thuthlung thar thazok siam lo ngai ta a chu wang chuanin thuthlung tun lai mishing a poyan thuthlung hlui hun an kalphung lo ring kha mitam tak an omani elaya kan Bible a po kan hmuwa kan Zirlai bua po kan hmuwa
rom khwami Pentecost nia nam sang kal khom te khanin Mesia kha iswa ni ti an lo hri chuak ta a ti chuanin unau teu engtin nge kan tiang ti in petera hena an soya petera khan simula in swal ngei dam nan iswa Krista mingin baptisma chang theu ro alo ti ta ani chu wan chuanin thuthung thar iswa athia tholea wana alon nuwa mishing te ama hnen kan thlen theina tura chandam na thuthung alo siam zinga poimo em mei pakhat ani ti kha kan hriat apoimo ani ti chuanin Bible hun bi in dot dan hi kan zir chiana kan hriat chian kha apoimo em ani ti kha voinia kan zirlai atang hianin hrechiang ila baptisma omziate apoimo na te kan da zir chho zel dona chu shilo te hena hriat tir thei tur le soifia thei tura kan hriat chian kha apoimo em ani kan zir chhuat te hi point panga aron da le a chu pakhat na chuanin baptisma hi khovel ngei nat na le an swal na ata hoi kira sim tak zet te chan tur ani ti ania ti chuanin panhina chuan baptisma nausen baptisma chantir hi Bible om lova chandam na tling zo ani lo pathumna chuanin baptisma chu chia le tha hriat na nei to rin na nei theiten an chan tur ani palina baptisma chu kan swal ngei dam nan iswa minga hnim phuma chan tur ani pangana chuan kan swalte ngai dam ani theina na baptisma kan chan lo chuan chandam kan ni lawang ti ani ti chuanin zona hi panga aron da chu keimani na kan lo chan tura tan kanin pele don ani ka chiar chuak ringota nga ti chuanin keimanin kan lo changa nga ti chuanin doctrinal department ten WhatsApp group kan ne ya khanin zona te hi karon tar lang le anga chu Zirlai kan zira tang khanin kan ron chang cheu don ania kan lo chang cheu don ania pakhat na chuanin baptisma ti hi Greek tangin engtin nge an ti ania panhina baptist tu Johana khan khoiluya nge baptisma achan tir thin ti ania pathumna Judas saphun te zinga lar takha tunge ni kha ti ania palina Judas saphun tura an ti nge tur thil pathum te kha engtenge ti ania pangana chuan khovela ka oshan lodin ni kha engni nge ni kha ti ani ti chuanin uluk tewin kan zirlai te tongtai ni nen kan lo zir le cheu don ania kan zirlai te lalpan ma som ro se amen